redefining youth. Number one chuan kapa hi kan selo nga kapa hi zum thum nei na san to anita khathum vel hi ding lai fan kan ong chal chal nei chu sang ni le som ba ruk khan ni bo chuan tu dang vel chu nia e mun changa changa ya nei food supplement hi kan lo e tir vel chin ta ma se tu dang ek ma khan effective lo ni chu chuan e tu chu hebi genes hi ka sha tan dir ni ta chuan reserve hi e kan chapa pakhat khan ron shil ta chuan kan han e chu khuma chang pon tho chok he to lo hi ta mo chuan e ta dam do in atanga kan chuan hu po hianin ama hi achak lo lutuk ta chu e tihan akuma engkim aroma kha kan perfect ta so te engkim ha chuan e he insulin injection kha kalo se thing ha insulin injection chal chal do ni ta abi ange azun thum san awang khan tama wang khan chuan ama hi prostate te ni ta hi enge dang ai chau ngoi si kha ni ta ma chu mo chuan tu te ampel chu ni ta pa chu chuan reserve kha kan peta reserve kan pe khan ni khata khan ni session ni angja ka peta zi nga le a choi khama ve ve kan zi nga le ta ya kan pezel ta chuanin kar khat a ye changa kar khatna khan ron tho chhuak ta ni chu a me ta po hi ada ka to ta e kan ve nga pe chuanin i khatla kan om ta using chong chong income te kal ankal ama hi kal ve kap to chin ta ka pa chu te nga an chante kan pastor to por nen nei an be se lo ge chu me le da an pek to te ang khan ta chuanin hei chung te point i nge dang kan i pathia ni lo ngai dam se i nge ama kha a that chwa le kan ring lo te an khop chuan ni chu i a chan chu pato lom pang te lo ni wang khan mo chuanin ka reserve kan pe ka chu kar khana ron tho chok thei ta ni chu market ente idam voi min pe kha a tha ate hi ka ngai khop mai a ke kamel te ka ti te alo se na te ta ti sen te kha ron ni ta mai te khanin hei tian han en khanin amak ta pa ni ka di pon mak kan ti lu to ka ni chu ke ma kha ka confit lu to ka ni chu a chan chu i chu aha i ka lo she ve to thau ta hi reserve te po ma se tu te angin chung te a khanin ka lo la e ti lo ta ka lo she lo wa khan hi ka lo ti pak lo ta ni chuan khatia an e kha ka pa khan tu te anga am he la khanin that na kha kan mun swak ta tin ama ataksa te alo chak chho ta chuan chu thlenga te chuan ke mani to e nge nyang atia e kan dining table te po min lo kil pui nge hun ta kha kan kil ho to lo ni chu mo atia ka te to te kan e ho thei ta a thu druat po khatan chon har sa ni chu chuan tu te ang chu ni ta kar ni ani kha chuan ni chu kam va in check up le ta ni chu doctor hianin doctor pa ta hianin e acha normal e matta zo a insulin injection chin chu amilo thas chik ta ni chu tu tiang chuan anita kai man ya chuan hei kan lo tuk ta i chu azum kong kha kalo soi me ko ta azum kong thalo ni sak tu khin bok ta pa chu mo tu ni chen ka soi to khan azum kong thalo po chu alo normal ka ta chu tu na pe chu insulin injection to lawa chuan i reserve anin ai angen yang agum to pa ni to la be mo am ero chu tu kan sei le lo anga thil pakha chu reserve ai khanin ka pa chu tu ti angin hei i nge anting ka soyang thil dang kha supplement dang kha i tho ang ha chuan ma se tu ti angin ama khanin thatpui na kha alang lo shim ta chu khuma ko ala bu reng tho ma chu ala tho chuak chuang lo ta ma se reserve ai chang khanin ti khan ma chu aron tho chuak ka pathian han mala som ka ti lo the lo ta he ta chang ha ke po han thi ta pin i he genes hi ai ne pathian na ka kom bin than sa ka ti ka ti ta chu chang chang ke po thi ta pin ka ron be ta ni chu Jeunesse. We are redefining youth.